pathian so na min shiat puinun hi lo nei ve to thinem ka shilawa fa patlan bau kha apa hena kir khan kapa vanami mit muale nangma mit muin thil ka ti suale tia chu thupa chona chu vanami bit mu ani pathian so vanami so ina min shiat puinun te hi ke mani mi mal nu na hian kan nei fo thina chumi kan nei to chuan kan tharau hi kan ni turang te kan chak turang te kan than turang te le lalpan min man tur te lalpan min kaltang turang te min kaltang the thin lo ni chu lal davida nge po khan vanami mit mu in thila ti suala unaw to pathian sanga shiat puinun khalo nei veya urianu puya uire ni khatro kan shevek ta tak chuan zolin thana kaltangin asual zia shiat tirin oma ta chuan engtin nge ti kha lalpa ne hian ti hina tong trai ta ichung chawa thil ka ti suala ngai te churil lama ten tak nai du thina tia unadu takna ni chu lem chana ni lo lalpa chuan takna du thina ani nang anga lalpa ma lo kun le na khan lalpa chuan lo siam thara engtinga tong trai zel kha o pathian kai main thin lung thiang lim tak siam la ko chuan tharau dik tak chu siam thar leng chatin unadu a tharau siam thar le adil le chu pathian chona min shiat puin na hin ho tu lalpa chu kan tharau nu siam thar le dila anena thupa choila kan ni turang kan ni lenga lalpan min man turang te min kaltlang turang te min kaltlang le do ni